I inchhungah bul tan rawh tih hi zanin chu ka rilru a lo awm deuh va, pawi em lovang chu maw ka ti a. Tah chuan chung kan tih hma chuan ka rilru a thu awm Bible ka chhiar hmain tawngkam nih khat lek ka sawi hman loh tur deuh a ka ngaihtuah mahse ka rilru a awm han tawi te te han sawi zawk ka chak chu i Tunlai kan ram kohhran Pavalai hian thil pakhat pawimawh deuh nia ka hriat chu Setana huat kan zir thar a pawimawhin ka hria a. Setana huat hi kan zir thar a pawimawh khawp mai. Min ti chak lo lutuk a nih chu Setana hian maw kan nih tur angin min nih tir lo nasa lutuk a. I chuvang chuan i Setana huat kan zir a pawimawh tak zetin ka hria a. Pahlawhchham min siam nasa a nih chu pahlawhchham. Chu chuan pa hlawhcham pa hi engtiang kawngin nge a hlawhcham ber ang tih ka ngaihtuah thin a. Fa neih thei lo a em mi emaw fa fel lo nei a em mi? Chu ai mah ka ka ngaihtuahna awm chu pa hrem hmuna a kal chuan chu tluka pa hlawhchham kan awm dawn lo a ni. Chuvangin sual leh a hnathawh do zel turin pavalai te hi kan tan zel a, midang pawh kan chhan chhuah pawimawhin ka hria a. A dawt leh ah chuan tunlai ka rilru awm chu good to great tih hi a ni a, good to great maw? Hei tha hi a awm a, a tha lutuk a nih chu. Mahse mahni hi in push tur a ni a, hei in in eng nge ni in fuih zel tur a nih vangin i duh tawk mai lovin a aia tha zawkah maw a aia tha zawk duhna Jabeja in ka ramri mi zauh sak ngei ngei rawh a tiang deuh lek khan Pavalaia pawh Pathian kan nei tawh i rawngbawltu vek kan nei a, mah chuan tha mai hi tawk lo nih chu great ni tura keimahni rinna kawngah leh nun kawngah hian kan infuih a pawimawh ka ti a, zaninah pawh hian he kan evangelism ah pawh hian pen khat tal hi eng emaw tal tih belh nei ta ila a tha ngem aw tih hi ka rilruah a awm a nih chu maw. Hei kan eng emaw pakhat tala hmasawnna neih tum hi ringtuah hian a lo pawimawh khawp mai a, good to great. Tunlaia ka zir ve pakhat chu mi hian Pathianin a hman deuh ho hian kan tih loh eng nge an tih tih hi ka zir thin nih chu maw? Kan tih ve loh, kan saw ve loh, kan neih ve loh eng nge an neih tih hi e ka zir thin a. Tah chuan a zir chhuah tur hi lo awm nual mai a, Zania chuan sawi vek sen pawh a ni lo vang a, chuvang chuan ho keimahni hi tuna kan awm peih mai piah lamah hian good atanga great a kai turin Pathianin a hman zel theih evangelism ah pawh tang zel turin kan inchah a, tin a dawt leh chuan Pavalai hi danglam ngam zel ang u, hei danglam han tih hian maw kan sawi chak em chu Kohhran upa te han nih tawh chuan emaw Pavalai hruaitu te han nih tawh chuan emaw hei rawngbawlna kan lo ngheh tawh chuan a kan tih phung pangngai tia danglam miah lo nun hi a lo awl lutuk a nih chu ka ngaihtuah hei keini kohhran upa te pawh kum 15 dan min thlang leh se ka la tling angem tih ka ngaihtuah a nih chu maw i khami um election tuna election hnuhnung berah khan an campaign na vel kha ka lo ngaihtuah chu chu hmun dangah te pawh ka lo sawi tawh thin a thuma sawi mang em tah chuan kan sawi chu Kha campaigner ho khan an campaign a, tah chuan cheng nuai 28 vel thleng kha an hmang thei niin ka hria a. Chu ai tam a hman thei lo te kum nga lal tur atana nuai 28 vel an seng ngam a nih chuan van lal ber nei tur hi chuan ka sum hi tun ai nasa in ka seng dawn a ni tih hi hei ka rilru awm ve tlat mai ni chu. Tin mi an chibai a tian in tin an chibai a, an kal kual a an campaign a, tah chuan mipui khan beisei an lo nei nih chu. Khang te keimah chuan ka thik chu ni miah lo an tih that khan min fuih a niin ka hria a. Tah chuan chibai an sem a ti hian mi an chibai a. Rawngbawltu ah hian sa eng eng nge ni pawn lama thil dang tih ho hi min kan mi te hian kei beisen nei sang zawk em tih kha ka rilru ah hian a awm a ni chu maw. Chuvangin chibai te then chuan an sem a chibai lo deuh te pawh an sem mai thei. Mahse zaninah hian i Isua Chung zawng zawng sum leh pai aia tha zawk Isua hi kan sem thei a, chuvang chuan hei i sem zel a ngai ni tiang chi te maw rilru a lo awm a, danglam ngam ila kal zel turin kan inchah duh a, tawp berah chuan thuma tawp berah chuan pavalai te evangelical ah kan tha em em mai ni chu, chutah chuan i in tih tho mah han sawi nawn leh ka chak a awm a, chumi hei mi harsa rinna kawnga harsa kan va approach ah hian Mizo ah hian kan tih fuh Tawk loh chu a ni hauh lo mai thei a, hei good deed based counselling leh salvation based counselling hi awm a nih chu. Helai tak mai hi salvation based hman in uar sat tho in ka ring a, uar zel a tha em aw ka ti a, entir nan Pu Rampuia lo ni ta a, Pu Rampui i zu in sim la Isua rawn pan rawh maw, i drug tih sim la Isua rawn pan rawh. Maw? Khatiang deuh lek khan hei camp kan hruai pawh hian kan rilruah chu chu lian ber a nih chu. Maw? Chu chu a lo lian ber thin a, an thil tih tha lo ber emaw, an thil tih tha lo hmang khan Isua kha kan kan hmuh tir kan tum thin nih chu. Tichuan a rawn camp camp an rawn lut ta, zu ngei theih chung emaw drugs a ngei theih chung chu ka piang thar e a ti ta a ni. A chan chu kan koh dan kha chu chu ni tlat a. Chuan khawiah emaw picnic na va in leh chian ka da a ti ta a nih chu. Chuvangin chhandamna thuk, khawngaihna thuk hi kan dah lau zawk em aw ka ti thin a. Chuvangin khawngaih ni reng a ni aw, piangthar in reng i tawngtai thin tiraw, Lalpai duh tiraw, kei aiin kem i lut tam zawk daih, khawngaih ni reng a ni aw, i chak lo deuh a, tang ho ang aw tih tur a ni hian ka hria ni chu maw. Chulai chu pawimawh hian ka hria ni. Hei tawng mawi lo ni lo sela, hman deuh khan i khimi khilai khian Home ah khian rescue home ah khian camp kan an nei a, keini pawh hi vawi thum vel chu pa chuan min rawk tawh a, a lo tel ve hlauh mai a, engteh mi lo ben loh te lo tha ve reuh phian mai a ka tia, vawi thum vel kha min rawk ve nia. Tichuan beng ila chu khi min beng dupa chu pulpit ah Pathian thu min hrilh leh dawn ni maw kha a ti ngei dawn ni tih kha ka ngaihtuahna a lo awm a, lo ben loh te pawh hi chang chuan tha ve tho ni te ka tia. Chuta kan sawi ah chuan tunah maw Pathian khawngaihna kan sawi a, chuvangin i nihna ang khan tlu lut tawp la, I fel thei lo alawm, chuvangin Isua i mamawh a, chuan Isua nen chuan in tha deuh deuh dawn, kan tha deuh deuh dawn i aw tih kha ka han sawi khan tah chuan testimony a rawn sawi, e ka piang thar thei a ti ta a nih chu, ka drugs sim phawt a Isua pan ka tum a, ka thei lo alawm, chutiang chuan ka ngaithla fo thin a, mahse ka pan phawt anga ka sualna zawng zawng nen, chu chuan mi ti thianghlim dawn nih chuan Isua ka pan thei. A rawn ti ni chu maw? Chumi chu hei evangelism kan kal zelah pawh hian salvation base, khawngaihna hmatheh zela rawngbâwl hi tha in ti zawng em aw tih te kha kan sawi hmasa chak zawk a nih chu thu hmasai deuh hlek. Le Pathian thu i lo ngaithlang u, i inchhungah bul tan rawh tih kha thupuiah zanin chu kan thlang ve a ni. Chanchin tha Luka ziak bungriat chang 39 Pathian thu i lo ngaithlang u. Jerasin ramhuai zawl nuaia a tihdam khan a ni a, zui ve nghal a dil a. Mahse Isua khan a lo rem ti chiah lo deuh a, chumi chungchang chu a ni. Nimahsela Isua'n i inah hawl a, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh tiin a kal tir ta a, a ti ni chu. I inah hawl a, zaniah pawh hian i inchhungah haw rawh tih kha kan han sawi tum chu a ni dawn a. Tin, Juda ho, Juda ho an ral theih miah lohna Bible chang an ti he Bible chang hi. Kung Israel ho hi an ral theih miah lo kha an mak ta duai ruk an tha pawh Hitler ten an ral theih miah lohna Bible chang kha an tia chu chu Shema tiin an sawi thin a ni. Deuteronomy bungruk chang li atangin Pathian thu hi lo ngaithla leh ang. Aw Israel mite u ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Tin, heng thu vawiina ka pek cheu hi in thinlungah a cham reng ang a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, helai hi kan duh lai deuh chu a ni a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, in ina in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut lai te, in thawh hun te in in sawi thin tur a ni. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Zanin aina in nula Cindy lo tel thei a lawmawm hle mai Pathian fak hlasa turin kan sawm anga i inah haw rawh i inah bul tan rawh tih kan hla thar a nia a la sa chhuak tam bik lo mai thei a hei hi nikum atang khan ka rilru a awm tlat mai Pathianin min an pek ve a ni a Biak bukah chakna la in in lamah thahnem ngai la maw? Biak buk an chakna kan la in lamah thahnem kan ngai nga nun to bul tuh ngei tum turin in hi zirna in tha ber thlarau lama an chakna ber tur a nih vangin Pathianin nang leh kei a aiawh min dah vangin he la hi sa turin kan han beisei deuh a ni. Ka dupui an thlang hi keimah zawk ka inthlahrung khawp mai a, amaherawhchu hla inrem te nen ka rilru a lo awm ve a. Keini aia Kristian chhungkaw tha zawk vek zingah kan sawi dawn a ni. Amaherawh chu ṭan ho zel angai vangin te kan tia kan inthlahrung lo lui ve deuh a ni a. Hei a hmasain kan kohhran chu pavalai kan ṭha kan tih tawh kha a ni a. Fa enkawlah te chhungkaw enkawlah te pawh a ṭha entawn tlak tak tak an nia kan tih ṭha deuh deuh te ka rawn sawi nawn dawn te pawh a ni ber zawk a. Tah chuan hei inchhunga fa enkawl te leh kan nun dan chungchang hian a hmasain mipa hi han in defence hmasak lawk te ka chak deuh a, kan ramah hian in awk hlumah hian Hmeichhia aiin mipa hi an sang fal daih nin tih chu. Chu chu ngatinge mipa hi an in awh hlum nasat zawk an tia. Chuta zirna pakhat chuan sawi zawk ka chak a. Hmeichhia chu an rilru hah te eng nge maw nih khan hei an thiante bulah maw an an hmeichhiat pul bulah hian an sawi zung zung a tah hian an paih chhuak zung zung mai a ni. Mipa chu kan naupang te atangin kan ṭah dawn pawn mipa i nih kha. Mipa an ṭap ngai lo kan ti a, ṭap ve thei lo maw i eng thil sawi ve vak vak lo turah khan kan lo indah nasa lutuk a an ti nih chu. Chu chuan tah hian tawt a awm a, tuma hnenah kan sawi lo va, chu chuan a tawpah khan beidawnna an pe ṭhin a ni an ti nih chu maw. Khang te kha hei an zirnaah chuan a lo awm tawh a nih chu. Mipa rilru tawt lutuk khan tih ngaihna a hre lo a, i hmaan aṭangin I kan harsatna te va sawi ve vak vak ang tur khan tet lai atanga kan lo inzirtir lo a, mipa in i kha ṭah mawi lo, khatiang mai mai mipa in mipa khatiang i thusawi a hmeichhia lutuk te kan ti a, tah chuan invent out na khan nei ta lo va, chuvangin mipa kha chu an in awk lum riat a san phahna pakhat a ni an ti nih chu. Chuvang chuan hei Kohhran pawla pavalaia kan tel te, kan harsatna te sharing kan lo neih tam te a lo tangkai lutuk a tih kha hei kan thinlungah pawm tai la a tha in ka hria a, chuvangin harsatna kan neih pawhin I sawi chhuah tha khawp mai a. Nu ho pawh mahni zanah ka han sawi a, mipa chu a hlimin a ti ti a, a lungngaih chuan a ngawi thin. Harsatna nih chuan mipa chu a ngawi thin. Chuvangin i pasal a ngawih vang vang chuan tanpui a ngai ni tih hria la tikhan han inti a. Chutiang te chuan hmeichhia chu an hlim chuan an nui vak vak a, An lungngaih chuan an ang nghek zel a, an thinrim chuan chu chu a awm ve thung a. Ani tiang chu an an zung zung vang khan anni chu hei a zo zel. Ang nasa phei chu an an ang zo hi an thaw lawk a, nuam an ti thei lutuk a, nu thenkhat phei chu maw nuam an ti a. Chuvangin mipa hian kan hriat ve tawh chu nu hi ang ve thei a siam tur a ni. Maw thinrim ve thei tura dah tur a ni a, tah chuan hmeichhia si tawng tawng suh emaw ka beng zawt mai ang che han tih te a tha mai thei a mahse a hmanhmawh thlak lo a ni. An duh ang ang an an ve hian an an thinrim eng nge ni an mahni tawt sawi chhuahna kha a lo ni ve reng mai a, chuan hmeichhia an ang thei tur a nia, mi an kawh deuh sak sak pawn a huai ve tawh a ni hi han ti la hei a nuam ve mai zel a khatiang khan hei a tih Dan kha a awm a, hmeichhe pakhat chu a pasal hnenah hian a harsatna a sawi thei miah lo a an ti. A harsatna a sawi thei miah lo, a sawi ngam miah lo, a tlan chu a tlan chiang teh e an ti. A haw tawh lo reng reng a an ti a. Chu chu hei nun bul tanna khan vawinia pawh kan sawi chak a ni. Leh tah chuan nu leh pa Hei Kohhran bel sa mahni in lama enkawl thiam sa vek kan nia, i inah bul tan rawh, i inah haw rawh tih zan kan sawi tum chu i inkhawm nem tawh lutuk a, i inah haw tawh teh, rawngbawlna ringawt i ngaihtuah, in in lamah bul tan rawh tihna lam kha a ni lo va, tin ina awm tam ngei ngei tur ni tihna pawh a ni chiah lo va, ina i haw hunah Inah chuan awm quality rawh tih hi ni zan i ka sawi tum chu maw? A chan chu inkhawm ngai lo, kohhran pawh bel lo, in lo atangkai chuang miah lo maw? Faten an thlamuan pui chuang miah lo kha awm a nih chu. Chuvangin zan ina kan sawi tur chu inah bul tan ila kan awm chhung hi chuan awm quality ang u tih kha a ni ber mai a, a quality lo zing amin kan sawi ve hrim hrim dawn a ni. I thusawi rei ka tum lo a, i minute 20 chuan zawh ka tum ngei ngei a ni. Le pakhatna chuan Pa hi Pathianin min dah dan chu thlarau lama kaihruaitu, thlarau lama hautu ni lovin kan ti deuh ni chu maw? Thlarau lama kaihruaitu, hautu ni lovin. Hei thlarau lamah hian Pa hian dictator ang deuh leka hei Pathian thu barh hi kan aul em em mai ni chu. Chuta a barh a barh ni lovin a tanpuitu, a kaihruaitu tur kan ni tih lai kha kan rilruin hre ta ila thain ka ring a. Deuteronomy kan chhiarah khan In fate ṭhahnem ngai takin in zirtir anga ti, in zirtir anga ti ni chu maw? In ina in ṭhut lai te, kawnga in kal lai te, in mut lai te khang pawh khan chutah helai hian thil pahnih sawi pawimawh deuh deuh a nei a. Tah chuan pakhatna chuan in fate hi zirtir a, i nun chhuahpui ang kha hrilh ṭhin rawh tihna a ni maw? Tah chuan i eng nge ni? Thawh dunna cooperation maw in zirtir anga tin chu hei tunlai hian pa fa in pe ngai mang miah lo te, nu fa in pe ngai mang miah lo te i awm a, an lo len tawh chuan kan in pel fua fua duh khawp mai ni chu. Heta sawi chu i fate i relationship neih pui rawh, i fate nena in inkuah thin ula, i fate nen in inbe thin ula, ti ti ula, mutna te an an mutna te va kal la ti ti la, Pathian thu te nen va sawi pui thin rawh ti ni. Hman deuh khan nu pakhat kan kohhran a ni chiah lo a, chu chuan a sawi chu, Keini chung chu A, kan inhua chu ni mai lo, mahse a pa leh kan fapa te pawh hi an inbiak ngai pawh ka hre lo tia maw? Khatiang deuh hlek khan Bible in a lai min zirtir chu i fate kai hruai la, entawn turin nangmah kha nung la, tiang chuan an tan tawngtai mai ni lovin a ti nih chu maw? Tawngtai mai lovin an tan tawngtai mai lovin tawngtai ho thin. Ho lai kha hei a ngai pawimawh em em mai ni kan inchhungah khan ti ho rawh u, tawngtai ho ula tichuan chutiang chuan ti rawh u ti a ni. Nichina kan sawi thuak ang deuh khan Juda ho kawng ating an ral theih miah lo, Israel te khu tunah pawh a ai lian lian khu a Iran ho khu an ngam riau mai a, an ral theih loh nan sawi chu nichina Deuteronomy kha a ni, khawi hmunah pawh awm sela, khawi hmunah pawh awm sela tawngtai fate nena awm ho hi an thlah tham lo an ti tlat mai ni chu maw, chu chu an chak an ral theih loh na niin an sawi a, Shema an ti a helai bung leh chang hi, Shema chu an lal tawngtai na ang deuh hi ni mai, an cham thin. Chu chu khawi hmunah pawh harsatna hmunah pawh an fate nen khan an cham ho thin a. Tunah chuan nupa chauh hian chhung inkhawm hman hi tam ve tawh khawp mai keini pawh kan nia tiraw. A ho te kha lo tlem deuh ta engtin nge kan tih theih ang, engtin nge kan tan ho theih ang tih te pawh hi ngaihtuah a pawimawh khawp mai a. Naupan laia an bula awm tam te hei gospel ah Reverend Gospel an tia chu chuan a fate a tih dan chu An rawn pass ang khin chu an an hausa bik lo a, an pass apiangin full mark an man sang deuh a ka vawr a ka man leh thin a ti. An tih that vak lo chuan half vel ah a ti a, tikhan hei khami mil khan ka vawr thin a ti ni chu maw, ka zawh bel chak kawm e an fail in i thlauh ami ti vel kha hei i thlauh daih em tih te kha maw, tah chuan an rawn haw chuan pa min vawr thei a rawn ti thin a ti, chuan an len thleng khan hei Physical contact maw? Physical contact hi pawimawh lutuk a ni aw. Isua pawh khan phar a tih dan pawh khan a deh thiang lo ber kha a dik tlat zel a ni chu. Isua hi eng nge heart touching hi a thiam lutuk a. Ringtute hian kan fate leh inchhung kan enkawl na hian kan fate nena tawngtai ho tih ho zel hi pawimawh khawp mai. Chuti tana pawimawh ber zinga mi chu in tih sa tho chu inkhawm neih ho hi pawimawh khawp mai. Tah hian pa hian hmang rei lutuk lo ila. A nu pawn mang rei lutuk lo la, nitin a kan ti ni vangin barh hrep emaw inhauh nana hman loh theih te tha a kan tih sa tho a nih ka ring a. Tah chuan chhung inkawm neih ro ro pawn quality deuhin in tih thin nih vek ka ring a, hei fate fate fak hi pawimawh khawp mai ni chu, nangni ang fa ka nei hi ka lawm ni aw. Nangni ang Pathian khawngaihna kan vawn dawn a, kan la hetiang kan la awm ho thei te hi hei fate hi kan zilh thin a chang chuan kan fuih thin a, lawmthu sawi lam hi kan uar tawk lo a, chuvang chuan mi rel hi mi hi pawh hei kan fate hian an awlsam em a chu keimahni fakna hi chhuak khat deuh thin fo a nih chu maw, chuvangin kan fate fak A pawimawh khawp mai a, nangni ang ka nei hi enge thianawm te i zir chhe lutuk tih ai mah chuan maw keimah lam hi mawn le han tih te pawimawh a. Tin, Kanan, Champhai Kanan ah hei kan Pumarian te thianawm pa maw Pu James a te veng pa te tih dan kha tha hi ka ti ang reng khawp mai a. Pathian ni zingah hian tian an tawngtai a tian an ti loh loh mai a, khuang an vuan zai a, an zai zawk an tawngtai chim zawk an thing thi vek a an chhungkua kha. Chuan an in Pathian i zingah khan thing thit zawh khan an in che bai vek a, ka hmangaih che, ka hmangaih che an ti vek. Kar tin an in hmangaih thun sawi tihna a nih chu. Keini te pawh ka hmangaih che min ti ve thlap thlap ti han ei keini pawh kan lo in chibai tawh thin mai thei. Ka hmangaih che kha kan belh leh thei ngem? Eng tih kha maw? A chan chu thih hnu hian hmangaih in hmangaih hi awl lutuk a nih chu. Thih hma ka hmangaih che tih chanchin in hrilh te hi min chhungkua kha entir nan quality deuhin chhung inkhawm khan hmang thin nih chu a rei chuang miah si lova. Khatiang zawng te khan hei in ngaihtuahna awm sa tho mah ni se kan sawi chak ve leh bawk a. Tah chuan Job-a hi entawn tlak khawp mai tiang hian Job-a thil chin entawn tlak riau mai chu pakhatna chuan chaw eikhawm an uar. Aw, Job-a bu khat changah khan chaw eikhawm an uar tlat mai nih chu. Chaw eikhawm hi i uar ang u ti deuh a, zanin chu kan sawi thar dun nih chu. Hei kan buai lutuk chuan chhungkua pui chaw an ei mang mang lo nia tawh. Chuvangin keimahni unau ho te kan thlah ho chaw eikhawm hi pawimawh khawp mai. Job-a'n a chhungkua a din that em em na chu chaw eikhawm an uar. Maw chaw eikhawm hi pawimawh khawp mai ta pawh chuan pawimawh ber tha deuh nia ve ka hriat chu maw kan unau zingah pawh hian kan rethei emaw kan hausa emaw kan inah hian chaw eikhawm tam ang u kan in hi chaw eikhawm tam na rial sa unau zinga Josefa nih tum hi hei pawimawh vel tu kan fel ber leh fel ber lo ai mah in maw kan hei kan thil phalna hi kan unau ten an chan zel chuan chu chu rawngbawlna lo tha ve khawp mai a chaw eikhawm An uar a dawt leh chuan Japan a chin em em chu a fate tan maicham a siam thin a, a tawngtai sak a, thil an lo tihsual palin tiin a dil sak a nih chu. Jopana fate sawm ni khat a chan pawp a, a ran rual zawng zawng a chan vek khan depress awm a nia tiraw? Ngatinge depress miah lo tih hi ka ngaih ka ngaihtuah ve mai mai a, chung zinga pakhat ni thei a ka hriat chu maw a fate tan a tih tur kha a ti zo hman tih hi ka rilru awm a ni chu maw, a tih tur kha a ti zo hman. A chhan chu maw chaw ei khawmpuia an unau hrang hrangah te hian an kal kual a, an inhmangaih hman tlat alawm. An induhsak a, i Pathian a neih tir hman tlat a, a tan thihna dawnsawn kha a awl tlat mai niin a lang a nih chu. Chulai chu pawimawh khawp mai Jopa hian chaw ei khawm an uar a, tawngtai sak a uar a, a tih tur a ti zo hman tlat mai hi i a entawn tlak hle in ka hria a. Tah chuan Enge ni, halral thil hlan te a hlan thin ang khan kan fate pawh chutiang chuan kan kohhran hei pavalai pawlah phei chuan zing tawngtai tina kal thin in awm a, chung phei chuan in fate in maicham a in han hlan ziah biakin ah hian a hlu ni aw a la rah hrim hrim ang tih hi rinna nunga rin tlat tur a ni. Kan tu hi a rah kan seng dawn nih chuan maw kan seng ngei ngei ve dawn a tha lam hi a chhe lam ringawt hi kan seng dawn lo a tha lam hi kan seng nasa em em dawn a kan van nei pawh ka tia chu chu pawimawh hle in ka hria a tin a dawt leh chuan inchhunga kan haw huna pawimawh ka ti chu Isua chanchin hi ngaihnawm deuh a sawi thiam tum ang u hei tunlai Sunday school zirtirtu thenkhat hian kan induhsak lutuk na lamah hian Engtin an tih kha an an zirtir a, meizial hi zuk vaih chuan vanram hi kal dawn lo ni a, Setana pawl tihna an ti thin hi chu, chu tak chu false doctrine a ni ta a ni. Maw Sinai tlang dan tun dinna a ni. Khawngaihtu khawngaihna zawk tur a ni. Khalai tak keimahni ah pawhin inchhungah hian Isua chanchin, I sual si, i sual si tih rengah chuan misual chhandamtu Isua chanchin hi sawi uar van pawimawh dam rawh se, kan fate, kan chhungte hi ti dam zel ila tiraw hmangaihna khan chu chu pawimawh lutuk a Isua Krista Efesi bungruk changli hi hman deuh khan hei chhung inkhawm bu ka siamah khan kan thianpa pakhat khi lampang ami khian min hau a, pa te mawhphurhna i rawn ziak telaw? A fate nen kan chhir a, a hrehawm riau mai kha kha paih daih la tha ang a ti a. Chulai chu ka rilru hian a chuta inziak chu nangni pa te u in fate ti thin ur suh ula, Lalpa thununna leh zilna chuan enkawl zawk rawh u tih kha a tel a nih chu. Tah chuan pa hi mak ve deuh chu sawisel hi kan haw em em mai nih chu. Kan in admit thei lo atan kan defensive mechanism chak lutuk hian chhungkua ti hrehawm thei. Maw? Kan defensive mechanism chak lutuk hian chhungkua ti hriam thei. Ka ti dik lo ve thin a ni, ka famkim lo thin a ni tih hi kan inhriat a ngai a. Tah chuan pa fa te ti thin ur su tih hi pawimawh ve lutuk a maw? Hei hi pawh i kan nih sa vek mah ni se zir thar leh lah fa te maw mipa ka nia pa ber ka nia ka duh duh ka ti ang tih hi A tha ber dawttu niin ti ni se tunlai ah chuan maw mipa lu chu Krista a ni a, ka thu ber an tih te hi a tha tho anga dik anga amah erawh chu an sawi chu tunlai family a inawpna atana pawimawh ber chu egalitarian family an ti ta a ni chu maw patriarchal emaw khap tih ang chi ni chuang lo khan pa chu thu ber anga mahse chu a thu hnuaiah chuan a nupui leh fana ten an zalen anga an dun sawi ve thei tur a ni an ti a ni. Khang te kha hei kan hriat sa vek tho mah ni se hei a pawimawh in ka hria a, tah chuan i kan han hau a kan duh a vanram pawh i kal nek lovang lo haw tawh miah suh han tiang te chhuak daih rawh han tiang che maw i awi lo chuan a tawk a nih chu han tih te tawngkam in nia in lama min tina ber Setana hi a hran pawhin kan inah lut thei lo thinrimna hian Setana hmun kan kian thin a a lo lut thin kan ngaihtuah ngai em hei thinchhiatna te hian Setana hian hmun a nei a rawn pawn a rawn lut thei miah lo ni aw Setana hi mahse keimah nia maw kan buluk lutuk te maw buluk lutuk hi tlemin an sawi dan chuan mi mawl hna deuh nin ti ve ni chu maw hei a chan chu kan ngaihdan ang ni lo hi mi tam takin ngaihdan an nei a Pathian hian in ang lo vekin mihring min siam a chuvangin ka ngaihdan hi a dik ber lova mi ngaihdan a dik chang a awm a ni an ti a chu chu a ni leh ta a tin a dawt leh kan sawi te chu tunlai Gen Z ho hi sawi leh lawk te ila kan fa te leh kan tu te hi maw kan nun dan hi ang tawh lo lutuk a kan dun dan milan nun tir kan tum hian kan buai ta a nih chu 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 keimahni kan in zir nge nge ngai ni pavalai hi maw kan hun laiin awm lo Valentine's Day awm lo maw ho lutuk han tih ngawt te kha A tha viau na mahse an hun lai a awm ve tawng a ni. Khatiang thu sawi ho kha maw outdated lutuk an ti ve thin ni chu maw a mawl i dun lai ah ka ti lu ti vak vak chu keini pawh ni tho ro kan rel leh nga i rambuai hma piang ho zawng in i Christmas ah pawh chhang ban ngei ni se kan ti leh tlat dawn nia tiraw. Tunlai chuan chhang pawn kha a han leh han lo pawh naupang in hre tawh lo reng reng, an ei peih tawh lo reng reng. Kan vibe anga hei zu nun tir tum kha awm ve a nih chu. Chulai te chu hei tunlai thang thar hian eng nge an tuipui a, eng nge hei an soft lutuk te kan ti maw, an soft lutuk an tap ringawt zel kan tih te hi ti zawng hian kan ngaihtuah pui ngai em? Tunlai tleirawl te tha lai chuan maw an tih lamah hi chuan an rilrun pel lutuk a, chutiang an thlen loh chuan maw an tap thin a ni zawk. Ka ngaihtuah ngai em, an soft satliah a ni miah lo ni aw. An duh ang thlen loh hian an anmahni an tap thin zawk a ni. Tunlai soft lutuk a han tih nghal ngawt te pawh hi hei kan ti lutuk ang tih te hi ka hlau deuh a nih chu maw. Tin an tah theih chuan hei an emotion an express hi a tangkai lutuk a nih chu maw. Chutih laiin a tlangpui chuan an that chhe rual khai deuh chuan a hriat ve tho a maw. A ruh a tlangpui an that chhe rual khai ve deuh hlek a. Mahsela an concentration hi an concentrate na chu an pe sang tawp a nih chu. Chutiang chuan hei Gen Z te hrethiam zel turin pavalai pawh in ti nuam tur chuan maw hei hman deuh te pawh an sawi kha enge ka phone te hi mi thenkhat chuan sualna maw an ti ringawt zel a hei nu tam tak pa tam tak hian maw tunlai phone hi paih vek sela tikhan an ti ringawt zel a kha kha a awmzia tawh lo hrim hrim a ni an paih dawn lo. Chulai chuan hman thiam zirtir te, an games khelh lai va thut pui ve te, maw mama i khiang i chak ngei ngei a ni aw, chicken dinner i ei ngei ngei ngai a ni aw, hate an ti lai. Khatiang khan hei chhungkua kha a ti nuam tu kan nih zel kha pawimawh in ka hria. A dawt leh chuan mipa pa hnathawh tur pawimawh tak chu ngaihsak leh venhim hi ni. Ngaihsak leh venhim hi a nia kan tih mek pawh a nih ka ring a. Timothea chuan ka bunga chang riatah khan mahni chenpuite ngaihsak lova a ti ni chu. Mahni chenpuite ngaihsak lo a, mahni chenpui chhungte ngei pawh ngaihsak lo chuan rinna phatsan a ni ti tawp mai chu. Chuvangin kan chhungte ngaihsak hi pa tih tur a ni. Tunlai Pathian ka tian chhungte ngaihsak vak lo a, a kei tak hi A sawi huai na lo tur tak chu ka nei inah ka awm tlem khawp mai kei pawh hi ka nun hi a in balance lo deuhin ka inhria a ni chu maw engtiang chin nge aniang aw tia ka inngaihtuah ka nun hi a balance lo em aw ka ti keimah pawh hi in en ka ngai khawp in ka hria a tah chuan chhungte ngaihsak loh kha a awm a maw tah chuan nupui fanau te tan zaniah pawhin an thlamuang em i nupui te ka nupui te kan fate an thlamuang em maw kan an zin hian I va zin rei lo ve, kan haw a, i va zin rei lo ve an lo tih chuan min ngai miah lo tihna a ni. I lo va haw hma ve te an tih chuan min ngai vak lo tihna a ni. Chuvangin keimahni hi ngaihawmin kan awm em? Ngaihman awm tak kan ni em? Maw? Chulai te chu pawimawh lutuk a maw? Rilru leh thlarauah maw? An tan a tha maw? Englo kan pa ho kan zin a, kan faten hiai taka hin tianga hei nuam ti deuh zawk kha an lo awm em tih te kha kan ngaihtuahna atan a pawimawhin ka hria. Chuvang chuan zaniain nang leh kei chu nichina Cindy sakhan i thiam zirna hmun tha ber a nia, nun thiam zirna a nia, damdawi in tha ber kha kan siam angai a. Chuan nang leh kei chu Pathian khawngaihna a zarah i specialist doctor ni turin teraw kan fate an dam loh pawh a, harsatna an neih pawh a maw An harsatna sut kian pui tur. Tunlai tha deuh chu i kan let thla lawk aw. Tunlai tha deuh chu an sawi chu e ente tunah khan NEET exam kha kan hrein ka ring a, mi nuai tam tak khan an exam a ni. Chu NEET exam ah khan tunah hian mi 12 nge 70 vel khap mi kha exam te kha an in awk hlum tawh a nih chu. India ram pumah maw a question a leak out avang khan mi 20 tling lo deuh hi an in awk hlum tawh a ni kha pawh khan. Engati nge a in awk hlum? A chhan hrang hrang kha awm thei ni. Tin ni min piah lo khan nu pakhat in mi rawn phone a, kan fapa hi hei NEET ka exam a, i sum leh pai tam tak nase ka exam pe tawh lo, general ah ka kal dawn a ti, kan na tawp a rawn ti ni che maw, sum tam tak an seng a, kan na tawp, kan in hmin thei bawk si lo a tih vel te kha hei a harsa na kha mi rawn hrilh. Enga tinge khalai khan hei hei thil kha ka lo ngaihtuah ve a nih chu. Chutah chuan pakhatna chuan enga tinge an inawhhlum, nu leh pa atangin pressure an dawng nasa lutuk a. Maw? Tichuan ti leh rawn tia an mark hmuh awm vek khan an tling dawn chuang lo an hriat khan pressure an dawng nasa lutuk a, chuvang chuan an buai a ni. A dawt leh ah chuan an lo inbuatsaih rei tawh lo, an an tling lo leh kha an rilru na a harsat laia awm dan an thiam ta lo a ni. Harsatna hmachhawn an thiam ta lo a ni. Tikhan hei chi thil chi hrang hrang kha i an in awhlum chhan kha a awm a, chuan chuta in awklum ah chuan mipa kha tam zawk bawk an ni ta a, tah chuan sawi chhuahna tur kha an nei ta lo va, an harsatna sawi chhuahna tur kha a awm lo, tan distortion kha tam tawh lutuk a, an buai ta a nih chu. Chumi a a nghawng pakhat thil pakhat an sawi chu khimi IIT Madras a zir chhuak pakhat Raja Rajarama kha a awm a. Fa pathum a nei a, nupui a nei a, a nupuia nu khan awmpui bawk a, US ah an pem a nih chu, 2008 khan. Tichuan 2008 khan an in awk hlum a, an a pa a eng nge ni, kha Rajarama khan a fate nen an chhung zawng a that vek a, amah pawh tawpah in that a ni. A chan chu an ni kha stock market lamah khan hei IIT lam chhuak a nih vang khan a thiam em em a, million eng emaw zah kha a nei hman a, mahse an tla chhe ta a. Chutan tlak chhiatnaah chuan An an try ngar ngar a, an khaw chhungkua kha ding chhuak dawn zo dawnin a inhre ta lo a, tah chuan an nupui nen zan an ti ti a, thi vek mai ang, in awk eng nge ni, thi vek ila ti chuan khawvel hi kan tan a zia awm ang tia, an thi ta vek a, a kap hlum vek a chumi chu amah in kap hlum ta a ni chu. Chu pa chanchin an zir chianna chuan chutah a in tih hlumna chin eng nge ni a factor a point pawimawh deuh mai an sawi chu. An an zir chuan ngatinge an chhungkua an thih an tih chuan kha pa lehkha thiam thei deuh kha an an chhui ta a, an naupan lai atangin a chhungte hian hlawhtlinna ringawt an zirtir an ti. Chuti chu til tawp te nah nih tum rawh, chu chu i nih chuan hna tha i nei dawn, chutiang i awm chuan malsawmin i awm dawn, chutiang chuan i nih chuan malsawmna i awm dawn tih kha an zirtir a. Chutah chuan an zirtir hmai an neih chu harsat laia awm dan tur an lo zirtir lo an ti. Lungngaih ni awm dan tur khan lo zirtir lo ni ni chu. Hei hi va pawimawih awt rawh ringtu ah pawh hian maw vawiin tlai pawh ni pa tlang ei pa kum 35 vel in mi rawn phone a an eizawn na chhia a tah chuan Pathian chu ring reng mahse maw hei depression te ka nei in ka hria tia ringtu te hian kan keimah ni leh kan fa te lamah pawimawh em chu khawvel hi hlim leh lungngaih ṭah leh lawm a inzawmna hmun a nih vangin hei Chu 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 ti la malsawm in awm chu hei hlawhtlinna ringawt hi kan fate kan zirtir ang tih ka hlau ni chu maw hlawhchham ni ah hian mama ka awm alawm ka cover dawn che ni aw kan tang ho dawn alawm kan ti leh mai dawn alawm maw chumi dawngsawng thiam tur chuan nu leh pa hian hei pressure kan pe tho vang a mahse lungngaih leh harsat ni awm dan hi kan zavaiin kan thiam loh deuh vek a ni maithei keimah ngei ngei pawh i ni mahni kum khan kum tawp lamah khan maw tumah hian na deuh lek hian min tawng khung a nih chu. Pathian kawngin a zarah mi mi lei mi duhsak ka dawng nasa lutuk a, nat kha ka lo thiam tawh lo lutuk a nih chu maw, lawmna chu ka lo dawng sung thiam a, relna leh i eng nge maw sawiselna kha tah hian a rawn na vawng vawng mai chu ka rilru anga ti emaw le tia min tih kher kher le tih kha a lo awm a, chutah ka inzir chhuah chu ehe kei hi Sawisel ka lo la dawngsawng thiam lo hle mai a, nat ka lo va la thiam lo e aw tia ka inhmu chhuak a nih chu maw. Chuvang chuan i fapa in a chang chuan a ti na mai thei che a, i fapa pawh na mai thei a, chuta tana in cover tawn hi hei zanin hei kan sawi chak a nih chu maw. Inchhunga kan buaina ber pawh na hlir kha kan inbe tha hlei thei lo a ni. Chuvang chuan na enkawl hi Thiam a lo pawimawh khawp mai a, mang an lai awm dan hi chhungkua in zir teuh ila, pa thinrim a ang pup a, fate an thinrim a ang leh pup a, khati chuan hei chhungkua kha nuam thei ta lo a nih chu. Chuan practical life hi nunah in lo pawimawh khawp mai a, Jopa bawk khan a lo thiam. Jopa bawk khan a neih zawng zawng a ral vek a, a neih zawng zawng a ral vek a, tah chuan Lalpan thil tha min pe a, thil tha lo pawh min pe lo angem ni, Pathian chu fakin awm rawh se an ti mai nih chu. A van dawng negative kha dawng sawng thiam lutuk, hei ringtu ten kan thanna atana pawimawh lutuk a ni. Mi fa ang fa fel kan neih loh vang hian na lutuk tur kan ni leh kan fate alawng le tawh kan chang zel dawn alawng le. Tute emaw hei an en chuan chang chuan keipawh hi pressure hi ka dawng lek lek thin ni chu maw, pressure hi ka dawng lek lek thin mahse Lalpan ka fate min pek a nih vangin ka fa ni reng rawh se tih hi hei rilru hian pawimawh tute compete reng reng a kan nun chuan kan buai dawn a, tin ringtu chuan an la tha dawn tih pawm tawp tur a ni mai, kan tawngtai alawm, kan bei alawm. Thlarau lam inchuhna phei chuan maw an la tha khawp ang kei chu i fate leh ka fate hi vanram ang kal hi ka ring tlat ni chu engvangin maw a ding lam ang khen ve te kha a sual ve ngawt ang tawh a nu leh pa te nih kha a hrehawm ve ngawt ang tin a chhungte khan ka ngaihtuah thiam dan phei chuan a piang thar Isuan a ngaidam tih pawh an hre tawh miah lovang an zu cross an pahnih chauh awm dun tawh nia. Chutiang em? Chuvangin an hre tawh mi lo. Aw mama chu hrem hmunah kal ta an ti ve tho mai thei. Mahse a nu leh pa te hian an tawngtai sak a ni hi ka ring a ni chu maw. Chuvangin nang leh kei hian kan fate kan tawngtai thut taka kan enkawl chuan maw an dam ang, an tha zel ang. Keimah bik pawh hi vawinia rawngbawltu ka nih ve tawk tawk ni ka pan a hmu hman miah lo ni aw. Ka nun a hmu hman miah lo. An thih hnuah hetiang a lo awm ve chauh ka ni. Chuvang chuan vawinia hei dawh theihna te pawh zir tel zel ila kan fate harsatna hmuna awm dan tur kha kan rilruin hriat ta ila thain ka hria tawp berah chuan kan nih nasa tho han sawi leh ka duh chu ina kan haw hunah pawimawh chu nupui te hmangaih nupui te hmangaih hi hmangaih vek ke ai hmangaih thiam vek zawk chu niin ka ring a a chhan chu Bible chuan. I Efesi bungah khan min hrilh leh chu maw, in nupuite hmangaih rawh u ti a nih chu. Isuan kohhran ho a hmangaih angin a ti nghe nghe a nih chu maw, nupuite hmangaih hi pawimawh khawp mai a, kan lo nei tha vak lo nih pawn an thlak ngawt thei ni tawh chuang si lo a, neih chhuna lungawi hi pawimawh khawp mai a nih chu maw, kan neih ang a nupuite hmangaih, nupuite nena i nupui i duat chuan i faten an nuah an zah ngei ngei dawn. I nu zah rawh tih hi a hran pa vak ngai lo. Kan nupui te hi special treatment kan pek phawt chuan kan faten special treatment pe ngei ngei dawn. Maw hmeichhia an sawi tur awm lo kan tih chuan kha chiah khan rawn zir ve thin i chu. Chuvang chuan nupui te hmangaih aw zanin chu homework ang ve deuh hlek a nih chu maw nupui te hmangaih group ah te an sawi ho la tuke hmangaih thiam ber tih te pawh kha maw engtinge kan zu koh engtinge kan zu address thin maw hei hmeichhia te te tih te hmeichhe fin in tui fin rah in tui khur rah kai lo tih te hi hmana mi tawh kha ania chuan khawvel hi a in a in change nasa tawh lutuk a ni aw hmeichhe fing deuh deuh i keimahni zawkin mawl min tih hial tawh tur te pawh kan awm mai thei chuvangin hmeichhia hmangaih a Pathian thu em em a kan inah ho hmeichhia te hi special treatment i peng u Maw mut dawn te hei ka sawi thin kha nia mut dawn te hian han kuah ve lawk ila maw lum lutuk nek suh han tih ngut ngai chuan hei khua lum ang reng sia maw chuan chuan kuah lawk ang che an duh lo pawn ekhai nang lo kuah tur ka nei tawh leh nia han ti la hei nuam deuh khan a mut thei nih chu khatiang mai mai ka hei khawvelah hian i enge ni kalvari tuk reng tur pawh a ni lo maw hei nun zawk hi a dik hi pawimawh nih chu chuvang chuan kan nupui te hmangaih ila zania kan haw pawn enteh ka hmangaih che nia aw han ti a hei keipawh ka haw hunah ka ti dawn a ni chu maw ka hmangaih che nia aw i la tha berin ka hria te inti la awi awm loh i thingpui duh nih kha an ti a ti han chhungkua kha a nuam nghal vek a ni mai chuvangin kan neih chhun Pathianin a min pek chhun care hi hopa ho hian i uar zual zel ang tiin zanin kan inchah duh nih chu maw tah chuan kan inchhungah theih tawkin keimahniah hian Example tha deuh hmu se, Pathian thu kan hrilh hi direct teaching an tia, kan nun hi indirect teaching an ti nih chu. Chuvangin Isua kha an ngaihsan em em a chu indirect teaching kha hmang nasa lutuk a nih chu maw. Chu chu pawimawh lutuk a, a tawp nan hei kan sawi chu Isua tactic hi tha reuh lutuk a, Isua hi chu lo entawn tlak lutuk a, Isua chuan heart teaching word tih sawi nasa a nih chu maw. Hei mi i mi ngaih deuh tur entir nan kha kum 12 thiput kha a rawn khawih zek a, tunge min khawih? Tunge ka puan mawr dek? An ti a. Tah khan inthlahrung deuh, aw keimah, keimah i puan mawr chu ni aw ka dek. Tah khan Isua khan engtin nge ti kha? I zak lo mi? A ti miah lo. Kha kha deh kha thiang lo hrim hrim. Maw thiang lo chunga an dek kha Isua chuan ka fanu. Kha nu tah khan an nawm tan tur chu hei heart te chingawt chem te tho rawh han tin chi te maw hei. Chuvangin inchungah hian ho heart emi keimahni enge rilru khawih thei thu hi hmang nasa ang u maw. Tho ro, tho hun tawh! Han ti aiin, Mu rei tawh in ti em? Han ti la, hei, a ngaihthlak a nuam em em mai ni chu inkaih thawh rau rau ah pawh khan maw, khatianga heart touching word maw, dar sawm an rawn thawh te hian thawh te reng reng hi i hre lo a, han ti aiin, aw, nang hi chu malsawm i van dawng em? Han ti la, hei, an a nuam vek mai ni chu. Chuvang chuan hei, Isua hian heart touching word maw? Tin, kan sawi kha, nichina kan sawi che kha Isua hian mi a kuah thin nih chu maw? Naupang te pawh a kuah thin a, mi a dek thin. Kan fate nen, kan nupui fanau te nen indek nasa ang u, inkuah nasa, in infuih nasa ang. Tawngtai tam ila, khatiang zawnga kan tia kan nupui te kan hmangaih chuan hei hi chu mipa dik tak a ni an ti ang. Mipa dik tak maw? Hmaan kha chuan a men kan ti chu hei ban sek deuh te mi han ti deuh nawlh thei ang chi kha men kan ti thin chu. Tunlai chuan chu chu a inthlak daih tawh a, mipa chu a thu hnuaiah hian thu ber chungin a nupui fanau te an zalen thin a. Tah chuan zir nan maw ka pa mizia kha ka awt maw? Chu i mizia in rawn zir nasa dawn a ni. Chutiang chuan mizia tha tak nei turin zan hian kan insawm thar zel a, tling lo ber chungin chungte chu khawngaihna thu kan sawi ve a ni. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.